movie in tanna chuan DS Group President Han lo langin ama chu wheelchair thut ngai ani a party boat sayin chuta chuan actor le actress tam tak an ron kal actress pakhat chuan Han chu ron hnain tlusual ang takin aron om mase Han chuan a acting career chu alo ti top sak dai a chan chu Hana company chu film producing company lianber ani wangani meiche pakhat chuan ti hmingpu chu ron lang ve in manwa artist ani chu khopuya chuan afapa tang chu akal lama harsatna anei awangin enkol turin a hruai ani chutia tang nen an wa vel lai chuan dora TV thil lo lang chu an va hmu ama le ama in zotin kumruk lai liamta idang lam ta hle mai ati tang chuan anu hnena chuan so kapa ani tero ka hmudu ania aloti chuan ipa ani leinem ati chuan tang chuan kapa nge ani ati vetlat tang chu atui halawangin anu chuan dora tuya valeisak tang chuan balloon hmu in valak tumin apan chuta Han chu wheelchair athulai chu awa hmu ti chuan alama chuan tlan phein tangin apa hmuta ti in aw Hana assistant chuan ipa ani leinem ti in alo pomson mase tang chuan do ti soyani ala ti fan Hana ke chu avuan mase Han chuan ipa ka ni leinem khoya nge inu ti in azot chuan chu dor tanga lo chuakin tanga hmu zo lo abul vela mi te chu azot Han po chuan assistant nena chuan tang hruaya anu zong turin ati mase tang chuan kapa bula kakaldu ati tlat Han chuan meeting poimo takaneya mase ka hruayang che ati lelama chuan chu amang ang to hle thalak te hmu in mi azot kual mase tu manan lo hrelo kara chuan tang chuan Han chu a en vung Han chuan ti nge ti azo chuan kapa hi a mel tha emani aloti Han chuan tanga beka aindi chu a hmu chuta number chuan chu kolin DS Group a kala afapa lam turin ati chuan chu group minga hriat chuan mak ati hle mase man mo takin akal ngal receptionist nena hrilin akal tlang ngal tang le Han te chu an lo thudun tang pon kapa hi a mel tha e alo ti le to Han chuan kapa ti lovin kapate ti in min koro ti in a hril chuan po chu ron lutin tang chuan a hnena nu kapa ka hmuto ti in a hril le an pani chuan in enin Han chuan a assistant nena chuan tang hruai chuak turin ati Han chuan min kalsana tang khan kumruk lai liamta ati chuan ka hmangai che alom ti in a lo chang Han chuan isoi ang chia khan ka kal theita lo ani hi alo ti ve bok ta ti dam thei che ka ti kha ati chuan Han chuan olsam taka ka thei ngil ringa mi ati chuan ngai damadil mase Han ero athinarim hle a ngonga rekin engwangin nge he no pang nen hian heta in local ti in azot chuan enkol tur a hruai thu a soi Han ero in tu fa nge ti in azot le mase chuan min thlaro min tina ania ati Han chuan min kalsan lai khan kanat na turi ngai tu bi kem ni alo ti le dai ti chuan kumruk liamta athil thlenga ron lang tlang vot taka chuan an kal khom dan chu anuam lo ema chuan konga bo wangin in pakhata alut mase in nei tu chuan akal tatlat Han chuan aron zong mu an hlim dun hle mase chu ti lai chuan lungron tla in chuan a chan na lama Han chu adel palta hospital a hruai ngal Han aron har chhuale chuan chu vakalatum mase lena chuan ama a chana wanga a ke a bai thu a hril ti chuan lena chuan ati dam thei thu le ati dam don ani chuan apu in Han chu pasala nei turin ati thu a hril mase chuan le Han te in hualna a hriat chuan alung oi lo hle ti a soi bok atu ka chuan lena chuan apu chu lo minin Han chu ati dam don ti alo hril mase chuan dam chunga akal sana ngai ve thung atu ka Han aron har chhuat chuan in thena du thu le a ke a bai ta ka chuan atangkai to lo ti in a hun khorala du to lo thu a hril Han chuan in kop kum kho turin kanin tiam kha ati chuan kanun ti chet ka du lo alo ti ve bok ti chuan a chuak zui ngal lena hnena chuan ke bai en kol ka pe lo ati bok Han chuan awroi ma se a let du lo ti chuan hun pa ngaya let le in lena chuan receptionist nena no pangkha tu nge ti in azot ani chuan Han ron hruai ani thu le anu in aron lam don thu a hril Han mutura alu chuan Han chuan chu chuata alo pai thu lena chuan ti nge heta ilo kal ti in azot chuan chang lovin Han chungai damadil chun zom ti chuan assistant chuan tang churon hruain ni kho hrelovin a om hospital a an tlan pui ngal Han chuan natna anei mi ti in azot chuan akala that lo thu le blood sugar anei thu alo hril Han chuan tu nge apa ti zot le in chuan i boina tur om lo ti in alo chang lena le Han anu chu an local an pani chuan chu an ron deuh so vel mase Han chuan ti to lo turin alo hril superstar liang alo thleng lena bok chuan chu pa le chu in ngai zong angin alo ngai le to
tang po chu lo har chuak to in anu le lianga mu chu alom hle zing lama doctor chuan injection te alo ti vek to liang chuan pui a in huam thu te alo hril movie an siam na a ama ho tu ber ani na biak po theina tur number te chu ape atu ka chuan han chuan media ho mun pui chu lein aman a kai hruai thei turin ada reporter pakhat chuan liang le chuan te thla alo la the daratum chuan chu media president hutura avakal chuan han lo omin president kanito alo ti han chuan tang le liang chu pa fa an ni MT ina zot chuan i boina tur om lo alo ti mak han chuan zan lama let le turin ati ma se chuan ero chuan kanin then to atop to ati ve han chuan potletin tang chu lianga fa ani MT ina zot le ma se chuan thinrim takin abeng an pahnih chuan la in du reng ma se om du na rem ri lo sin dot le lo langin liang chu media ho thalak ti darawang chuan alo mang ang hle chuan chu kolin film khur turin a hril lelama lenai po in han hnena chuan le liang te chu che sualin tang chu an fa ani thu alo hril he thu hi adarani chuan an pahnih hian an pahun te a chevek thei ani ati bok han chuan an fa ani taktak I ringa mi alo ti henga thu hriat te awang hian han chu athin ur to hle han chuan het yeng ani chuan kan company hian loss tam tak an nei pha don ani a chan chu kan project dot le hi liang nen ani don wang ani ati liang chuan chu a thla ho a in chu ate hle bok liang chuan hei aya mun thazo khi ka hria a inin son du MT ina zot ma se chuan chu alom ho lo I lo lar tak wanga mi het yeng in te hi mu niam tak ti ina chang let jek liang chuan chu tiang ani lo u nau nu thataka en kol cheka du alom ati chuan kum hei le chen nuwa u nau nu ti in min ko ve ta ani mo ati ti chuan hun kal to lo langin han ne na anin then nu chuan chu angui hle mei che pakhat hian ron nekin a thia ti tlapal chu ti mek lai chuan mi pathen khaten liang chu an lo soisa kum som pasari lek alani chuan in video khakala a police ka call to ati chu vele mi pa ho chu an tlan chia chuan a thi chu zong ma se ni kho shelovin atluta liang chuan hospital a admit ngalin chuan chu arai ti an thre chuak amang ang hle ama chau chuan engtin nge a en ko lang ti te angai tua han a hril donem ti te chu angai tua sin ngaya let le in liang le chuan chu anin hriat na po arei to hle nopang ang mai in a en bok kar tanga a chhuat che chuan meiche pakhat hian nang hi superstar liang ne na om dun kha in ni tiro aron ti le thut a bial nu ami ini ti le zona danga zot nual ma se chuan chu a ruma alut dai atu ka chuan liang chu han office a ko ani assistant chuan nangma wang hian kan company hian a loss na sadon khop mai chuan ne na in chungchang hi ti chiang la tang chu ifa ani le ni lo ti chiang bokro ti in alo hril liang chu angoi reng a manager chuan liang le chuan te chu in zom na an nei lo thu kalo tar langang ati ma se liang chuan du lovin tang le chuan te ming chet na a thlen alo phal lo han chuan alo ngai thavek chuan chu movie screenwriter ni in liang chu press conference a hruai an pahnih chuan hna awang chawa in mu an ni ti tarla na tum manager chuan a du lo viau ma se liang chuan a kalpui lui tho conference a chuan zona tam tak an lo zot enge an pahnih in kar che chu ni ti te le tang chu an fa ani MT te an lo zot liang chu in soifia tumin a ding ma se han a lo thleng hei hi movie press conference ani hi khatianga zona in zona mun tur ani lo aron ti han chuan miss juang le liang te hi na awang chawa in mu an ni dik lo taka thu the dar tu te chu dan angin hremna an mu ang ti in a soi atu ka tang chuan media te po an re ta mak an pahnih chuan han chu lom thu an hril ma se han chuan het yeng thila om don chuan film khur tur le in buat sei turin alo ti han chuan chu a wheelchair nor turin ati manager chuan liang chu alo dang han mulo turin a hril ma se hospital a chuan akal ta tho lena chu hospital a tang bula alo om tang chuan han chu apa ani thu le a mel that thu alo soi le lena chuan ngoiro a pasal turani hi ipa ani lo ati tang chu thin rimin lena chu anam son John ron kalin tang chu aron beng daivat chu ti lai chuan mei chano pang pakhat lo kalin tang chu in fiam puya aron som lena chuan VIP wa chu han nge liangin book ti azot chuan i boina tur om lo ti in a lo chang lena chuan lo le to lo turin min ti amani lom ni ati chuan nangpon han kha i ti dam tur thu i soi kha tinge wheelchair a ala thut reng alo ti ve bok lena chu thin rimin i fapa hi adu om viauna a tunge apa nangpon ni shelova a chunga thil enga motleng ta se engtin nge iti ang ati chuan dar thalang ke them chuan a hroka tinin a fapa tina lo turin avo zui
chuan kumruk kalta a min buma tlang vot taka min kaltirin min kal khuma he thil hi hanan hria se chu angai dam ho lawang che ati lena chuan han chuan nang nilovin keima alom arin zok alo ti ve bok chuan ka fapa en kol tur chawin kalo kala I in rol lawani chuan thudik ka soi lawang ma se I in rol ani chuan apoi khopang ti in a hril tang chuan anu chu pawna alo zong chuta hmeichhe pakhat hian anu chu in hnuai lama a awm ti a hril in hnuai lama chuan tang le han an lo in hmu tang chuan naktu ka chuak thei to dona min lo lamangem ati chuan po alo thleng tang chuan anu chu han mal chunga chuan anam thlu ti chuan han chuan a automatic chair chu akal tir tang chu hlim takin an bula atlan kual vel lelama reporter liang le chuan te thla la tu chuan lena chu lo blackmailin chuan chu a in atanga hnot chuak turin ati atu ka chuan tang po chu hospital atang chuan a chuak theita in an vathlen chuan in nei tu te chuan an bungrua lo the chuakin I fapa hian natna aneya kan kai ve du lo an lo ti in nei tu pa chuan an bungrua te chu hal sakatum chuan in hi kan hal ve ani mai ti in tana lo kho ve bok chu vele hana assistant chuan ron nam sonin han po alo thleng ve han chuan chemte nen tin chungin misual takina kan cheng du big lo ti in an chuak zui in nei tu pa chuan zui tumin anupui chuan poisa kan hmuto alom ti in alo dang chuan lom thu a hril han chuan lianga fapa chan lo ma ila karon kal tho tho anga ya ni kha alo ti chuan tang chu lianga fa ani lo ati han chuan tu fa nge ti in a zot le anin hau thale ta assistant lo thlengin inin thara ka hruayang che aron ti chuan kara chuan an lut tang chu hana dar ngengin amu hil han chuan buaina a awm awangin hotel lian chu a khar thu le hotel te nau deuh chu no pangtan a that lo thu a soi chu mi pa chuan a ina awm turin ati ngal bok chuan pon a fapa awang chuan remalo ti ve tang chu mu hil chung chuan kapa mel thata ka mu ti in aron tong vai in an thlen chuan tang chuan nuama ti hle anu le pa te bula mut chu adu tlata wangin an pahnih po chuan reman lo ti ve hram chuan ipate han hian zan in chu aria pu yang che ati han chu a wheelchair atang chuan khuma alon ve theito han chuan assistant chu pona om turin ati assistant chuan hnena han chu en kol thatur le a hun taka damdoi pe turin a hril an han mutlan don meu chuan anar was hle tang po chu tui takin amu hil an pahnih chuan le lam hoin an mu mase han chu aril ru anata wangin amu hil ve mai theilo chuan po aril ru a thil romantic lam ringot a om ti chuan thovin sofa a avamu zinga chuan tang chuan toilet alu adu awangin anu awa kai tho bathroom chu hon mai an tuma an hong theilo anuwa chuan lut thei hramin a chunga han ni kho hrelovalo om chu an va mu a hlau thong hle awa khoi chuan a khosik a sang hle ti a hria tang chu blanket la turin ati chuan min kalsan su ati molmol adin munte a hriat chuan ka kalsan lawang che ati bok tang chuan blanket ron kengin assistant ko turin akal ngal assistant chuan damdoya pe mase han chu ni kho hrelovin ala om reng assistant chuan tang chu breakfast ei turin a hruai chuan han din mun chu a chek reng han po lo harin min kalsan su aron ti chuan anin fop zui assistant chu ron kalin engma ka hmulowania aron ti han chuan enge ka chunga thleng ti in a zot assistant chuan khosikineya bathroom a ilo mu ani ti in a hril han chuan a in en kol theilo ti ka hria alom ati chuan ole a tha e ani chuan ka kalange ati chuan an bungrua te chu ati fel tang ero a hlim lo hle chuan hei hi kan in ani lova kan ti buai tur ani lo ti in a hril han chuan tang hi heta omro se ati tang pon he in hi nuam ka ti a pate hana po ka ngaina ati ve bok ti chuan chu ta om chu an rem ti le tang chu in fiam tura kalatum mase anu chuan aladam chian lo awangin alo phal lo assistant chuan kindergarten thadeu ka buat sei sakto alom ati han chuan an pahni in kalo en kolange alo ti ve bok tang chuan kanu hi en kol tharo ti in angen han po chuan in pahni in thatakin ka en kolang cheu ti in atiam pona tang chuan an thu soi chu hria in a tap top tang chuan kapa angma in ka ngai che ati chuan a hnuka ulve hial hananu in assistant chu alo ko chulai muna a cheng ti a hriat chuan a thin rim hle assistant chu bengin tong phim khur turin ati lena chuan po a beng ve bok I huna top ti in a hrila akal zui ngal han chuan lena chuan enge aron ti ati chuan enga ma ka ngai to lo ti in a lo chang han chuan abula a chen tir chan chu an om dun chuan anin kara that le abe sei wang ani
a hnuah chuan in check up turin akal reporter te chuan han le lena te in hual na chungchang an ron zot mase heng reporter te hi lena ko vek an ni lena chuan han nen chuan an chung kwa chu thian thatak an ni thua soi hananu po chuan kan hma loka ka pian chama thleng thoi dona chuta chuan lena le han te in hual na hi kan ti chiangang alo ti ve bok reporter pakhat chuan kumruk kalta khan han le chuan te chu an in hual to sia enge thleng ti in a ron zot lena chuan hananu chu akal son pui ngal dai azana chuan chu reporter pa chu soisak ani zui bok han te in hual na chungchang a hriat chuan chu angui hle tang chuan han chu video call in alo bia engti ka nge iron let le don itiam ange in lo let le la kapa ini don alom alo ti han chuan kathu soi ngai thala inu kha thatakin lo en ko lang che ti in a hril ti chuan liang po aron lang tang chuan ti nge ire ema nang po ka ngai lutuk che alo ti liang chuan kan khu a ka boi lutuka ma se hei itan toys ka ron hon sak che ania ati ti chuan tang chu in fiam turin akal liang chuan chu movie chungchang hrilin a script chu ziak turin ati atu ka chuan actress pakhat Mary ti mingpu nen chuan anin hmu Mary chuan asin turve te chu ati china director po chuan tha ati hle Mary chuan isin tur po chu a en ve du thua soi ti chuan le liang te chuan an chan tur chu an han ti chin vela an pahnia in khoin an romantic le director le Mary te po chuan tha an ti viau chu ti lai chuan han ron thlengin a thik hle director hna chuan ami pa chu midang mang turin ati ma se liang chu he movie atana thaber ani thu an lo soi han chuan chu ti ani chuan director po thla ka ngai ani chu ati deuh tlat Mary chuan heile chen hi liang hian a hna thatakin a thoka nangma wangin a hming thatna te po a chelek lek ani ti in chu a haw han po chuan chu kovin kara anin bia chuan liang chu actor thatak ani thu le thlak lo turin angen han chuan engwangin nge ama chu idu ti in a zot chuan contract an sign to a i thlak chuan a buai vek ani mai ti in a lo chang ti chuan han chuan thomhno hak tura pe chuan enge omzia ti a zo chuan kabula iron kalangai dona chuwang chuan hei hi haro ati chuan in thlak ka du ati chuan han chuan huna omlo heta hian in thlak mai ro ti in a lo chang ti chuan party na hmunan va thlen chuan hananu birthday party alo ni hananu chuan media te po lo ko khomin lena le han te in hual thu puana du wangani lena po chuan theito pin hananu le pa te po chu ti lo matum chuan hei hi eng party nge ti in a zot han chuan kanu pian chamania ka bial nu ini ti in a hril ti chuan media te chuan an hmu chuan mak an ti hle han chuan lena chu ngai poimo lovin anu chu pian cham chi bai buk anu chu alo lom vak lo an thian te le media lam te chuan in hual na chungchang an zot chen mai han chuan in hual na lam ka ngai tu alo voina chuan ka bial nu nen kan ron kal ti in a chang an vai chuan mak an ti hle lena chu aza em awang chuan a chuak ngal dai hananu chuan in soifiana a phut chuti lai chuan Mary churon kalin nidanga thilpek nen an ron let tur thu a hril ti chuan chu akal son pui ngal han chuan anu hnena lena hi ka nei don hleinem chuwang chuan engtin nge kanin hual na hi inem nge theyang ati anu chu angoi reng lena nu ron tong chuakin kumruk kalta khan ifapa te in kar chu abuai to a lena pu chuan han chu ati dam thei thu hrilin do ta soyani ati lena chu pona thinrim takina chuak chuta chuan ama lo tan tu chin chu awa mu lena chuan in chunga mi te chu thu dik a hril mai a hlau hle ma se chin chuan lungai su kha reporter i chungchang soi tu po kha ka soi sa to alom ti in a hril lena chuan soi sa turin ka ti lo che kha ati chin chuan itan boina a thlen ka hlo wanga lom ka soi sak ati chuan lena chuan heta ron kal to suang che ati zui chuan an pahni om dun lai chu lo mu in chin chu a hma a ina kal khum tu kha ani ti a hre chuak han chu kol ngalin an pahni chu chui chiang turin ati kumruk kalta khan lena chuan chin chu tlanga chuan alo tir hi alo ni lena chuan chin chu alo haw na pakhat lek po thatakin i thok thei lo ati chin chuan a hmaya bengin ka ti tur min hril su han ni hnai thei lo wang khan min mo pu reng su ti in a chuak zui liang chuan chu alo hmu vek han chu ron letin tang po a hlim hle han chuan chu ti nge min hril lova ikal ati chuan in hual na chungchang in soya ti tur ka nei ve hleinem ti in lo chang han chuan nimin loka kalo leta engma ka hrelo alom ati chuan chu thinrim takin akal tang chuan pate han kanu iti thinrim alom ati han chuan engtin nge ti hlimdani hria em ti in a zot tang chuan hria e ti le anu lemzia na bu chu aron la
kanu a thin rim chang chuan lemazia ka a hlim thin ti in a hril han chuan le khabu chuwa ena ama lemzia alo tam hle chuan tang chu muturin ati han bula vakalin le khabu chu la katum han chuan i le khabu ni ma se achunga mi hi keima avek ani ti in alo chang chu thin rimin sofa a athu engtin nge ka phalna la lovin ka le khabu i lo khoi ati chuan han chuan enge i soi omzia ati chuan chang lovin muta hun to horo ati dai han chuan kanu thu ka oi lova chuwang chuan ka ho theilo heta ka omri angai alo ti chuan ani chuan nuami ti na bera hian imu theyang naktu ka ti tur ka neya ka mutangai ti in room lamapan nui vurvura tang a en lai chuan ti nge iwa hlim ve alo ti chuan engma ani lo thu a hril tang chuan pate han kola kan bula mutir ro ati chuan i pate chu zan khat chaw mudon ka ti kha ti in a hril atu ka shooting na chuan misualin liang chu apai lai an lo shoot mek han chuan chu sin chu tinon turin ati chen liang po ana thum to Mary lo kalin ti nge iti non chen ti in a ron zot han chuan ka du dan angani ma chu kan tinon zelang ti in a lo chang liang a chawani chuan a chol thayang ati liang chuan angai lo ka tha e ti in Mary chuan a hnunga dam doya ka sak chuan po liang chek turin avalut chuan Mary hian aduat riau mai che enge in kara om ti in a zot han chuan ka senior ania thil dang engma a om lo u angin a lom ka en ati chuan keima angin mo alo ti liang chuan u nau angin ka ngai hleinem che ati liang chuan chu adu hle ma se chuan u nau pa ang chawin a en boxi chuan chu tang hroi turin akal han chuan a ron zui ti nge i thin rim ti in a zot chuan engwanga sin kha ti non le nge ini ati chuan han chuan ole khatiang kha khati to lawang ati in biak na hun ka nei lo tang hruai ka ngai ati chuan han chuan ke po karil tram ei tur min lo ken ve don nge kan chuak tlang don ati zui lelama hananu chu tang te omna kalin tang chuan tu nge ti in a zot misang ka ni lo hananu ka nia ati mase tang chuan kanu in mel shet lo chu kongkhar hon sak lo turin min ti ati ve tlat hananu lom ka ni ati le chuan a honta tang chu hanatet lainen in angati hle sweet pe in tang po chu alom viau in angati ema wangin apian cham ni azot tangin a hril chuan hananu chuan a ring hlel le zual a chan chu juanin akal san hnu loka piang alo ni ti chuan tang chu tu nge apa ti in a zot le tang chuan a hlau viau to ma se han le zuan te an lo thleng han chu anu chunga a thin rim hle tang chuan a sweet chu alo thukru hananu chuan kalo ko mai alom ati juan ero in engtin nge khati khan no panglaka itong thei alo ti hlur mai chuan tu nge sweet hi pe ti in a zot hananu chuan keima pe ka ni kha natna anei ti ka hret hiam hleinem alo ti chuan hospital a hruain zun thlum le kal thalawani ti an hre chuak chu hana natna nei ang che ani chung natna ang chu hana pu pon anei hi alo ni anu chuan engwangin nge het yeng thu hi min hril lo apa tak ini mai lo mo ka ring hlel riau mai ati han chuan ring hlel ve in information zong hriat vek chu adu ti chuan zong chuak turin mi ati ngal hananu chuan tang le han te DNA test tir turin a doctor mel hriat chu apan an test result chu thup tlat turin ati bok pona chua chuan lena awa mu lena chu apu mutura kal ni in hananu laboratory a mu chu mak ati hle hana assistant po chu file petura hanate ina kalin anu chuan alo mu assistant chu hananu laka arin oma wangin engki ma hril vek ti chuan file chu ape ti chuan birth certificate le thalak te chu ala han chu engma hril ve ri lo turin ati han chuan assistant chu a aina sa zo ka zong turin alo ti chuan chu api bula le khazira omin chu tatang chuan liang nen thian an lo ni ti a hre chuak lena chuan ron kolin zanri ei puya asom chuan po tel ve in liang chuan an inkar chungchang alo zot han chuan afa ani ti a hria em ati chuan hril ka du lo kan khovela dang to a ke chuan tang tan hian pangai taka nun hi ka du ti in a chang liang chuan thudik a thupreng thei hleinem ala hre chuak mayang ati han le lena po lo thlengin chuan le liang te a mu chuan a thik hle an pialoka chuan thu in lena chuan an in date animo ati chuan ngai sak thadu lovin kalatum ma se han chuan abana alo man i thin lunga hmun ka chang to lo ami ti in a zot liang chuan po hranatum ma se han chu a thin rim hle han chuan lo in rol lo turin ati chuan han chu i thin rim na chu midang chunga hritla su alo ti ve bok han chuan engwangin nge liang hi tan em ati liang chuan a buaina chuka buaina ani alo ti ve
han chuan kata chawani hi ati chuan liang chu athin rim hle han chuan iwangam zok ve ka ti chevek thei che asin ti in avo liang chuan I hausa po ani mai thei ma se ka taksa a thazok ati chuan han chu aron ding ta thut chuan in akal san hnuwa khan an en kol dam dai to hi alo ni chuan ero kha le chen alo ti derawangin athin rim hle ti chuan a chuak ngal a chan chu a hma loka tang ni kho hrelawa a awm lai khan engma ati lo wangani lelama lena po laboratory a kalin doctor nena chuan DNA report na chu avala han te in lama ka kaldona kalope ange ati chuan doctor po chuan alope ve mai ma se file chu in masa chuta tang chu hana fa ani ti a hre chuak ti chuan file chu pot thlerin alem chu hana nu a thon ta zo ti chuan han le tang te chu pa fa an ni lo tura an ngai in lama chuan engki ma thato a enge ati le ang ti in alo in ngai tu mek han chu biak du hle ma se angam lo lelama han po chu tiang bok chuan lo om ve in ngai dam dil chu du hle ma se a bengam tlat lo han chuan anu awatlo test result a mu chuan aril ru a hadam huai mai anu chuan hne na tanga in thiar film turin ati ma se han chuan adu lo a chuak ngal dai movie shoot na chuan atam jok chu an lo ho to ma se han chuan a script kan thlak dona extra kan thokang ati chuan tang chu kolin genre eizoa lo mu turin a hril an pahnih chuan in lama script te chu ziak tha in han du dan po chu chuan tha ati pui viau an zo nuwa chuan han chuan surgery chungchang a hril lo awang chuan ngai damadil ma se chuan ka hriat angai hleinem ati hanaril ruwa chuan test report chau kha a om ti chuan tang chu tu fa nge ti in a zot le ma se chuan hei hi chu ka mi mal nun ania ti in a hril du lo le hananu po in tang chu atupa ani a ringtlat a chan chu in an na tam tak an nei wangani ma se DNA test result chu a sual theilo ti a hre bok si tang chuan api min huturin ami lo kal ti in hananu hnena chuan kapi ini don a chan chu pate hanan kapa ni min tiam to ti in a lo hril hananu chu thin rimin do cheisu afapa ini lo ati tang chu aril ru an hle api chu chuak turin ati a nuwa chuan tang chuan an dam doi khai chu a zo to ti a mu ti chuan nurse avape tang chuan apa hriat chu a phu lo ni in a hria ti chuan tang chu nurse ten injection an ti sak anu a lo kal don le don lo te an zot tang chuan kanu hian ka in enkol na atan na sa takin a thoka ka ngai tu ani ti in a lo chang tu nge ipa ti in an zot le ti chuan tang chuan pa ka nei lo kala zong me ka ni ka mu huna chuan kanu a enkol thei to ang ati pona tang chuan lo hria in a trap assistant chuan shooting report te chu a hrila chuan chu a thorim em awangin a ngai tu hle zandar ku a chuan director chuan chu script chungchang a soipui an ti na chuan theitui inin a hnu reilo te a chuan a taksa a zoi tatla thil omzia aman ngal director chuan khoitumin chu tlan chhiat atum ma se alo dangtat khuma chuan a mutir liang ron kalin kongka aron kik director chuan chu a hmuya tuam sak ti chuan liang chu naktu ka kanin bedon nia ti in a hril liang kalbo atum lai tak chuan thil titla in a out awak ti chuan kong khar ti chia in a lut director chu soisa in chu hospital a hruai ngal liang chu a thin rim hle a kalsan lo tur thu le director chu hremna apek ngei tur thu a hril heng zong hi lena le director te ruam man na vek alo ni chuan mangchia nei director in ati dan te chu a hre chuak zel liang chuan police hna hril tur ati in chuan company a ngongang ti hlawin adu lo director chu aril ru a ha dam hle a chan chu chuan company ming ati chedon lo ti a hriat wangani ti chuan shooting na chuan liang chu tuisa in a the mary chuan tumreng wanga ti ani ti hria in liang chu in beng dai sham turin ati director chuan liang chu vozuin engpo a soi chuan a career ti chiat sak vek tur thu a hril director chuan chungchang a chhezong in a soile liang chu a in sum zo to lo a khoi ngal borbor ti chuan a thil ti te video la in a to pa chuan director chuan hremna a mudon ta mei chunga a thil ti ten om takte chu lang chuakin media te ma a chuan a ming thatna chu a chheta vek a hnuwa chuan liang chu a ven him theilo awangin a in thiam lo hle mary chuan a lo hnem chuti mek lai chuan news a director an man thu chu an hria mary chuan hana thil ti ani ti a hre thiam ngal atuka chuan hospital a chuan tlo turin ati lianga chu a in thiam lo zia te a hril ama ngei po a in thiam lo thu a soi
chuan idu ani lom ni ti in a zot Mary chuan senior ang chawin a lom min en ati mase chuan hnak la iril ru hi ala hriat thiam sak ve mai ang che ati lelama an company share chu an director awang chuan alo tla hniam na sa hle han chuan engtin emaw kan siam thale ang ati chuan chu han lom thu hril turin akal han chuan ka ven him theilo che awangin min ngai dam ro ati thilkal to te chu thei ngil ila bultan thale ang ati bok chuan kumruk kalta aka kalsan che awang khan min ngai dam don nia alo ti ve an pahnih chuan in komin han chuan itel lo chuan kanung theilo ka bula cheng le ro ti in a som nang le tang te hi ka veng hi mang cheu ati bok chuan in thila soi ve ma chuan han chuan liang hne na tangkol dongin assistant nen chuan lena thil ti an thre chuak an va thlen chuan liang chuan heng zong phena hian lena a om thu le kumruk kalta po khan chin nen an lo in de to thu te alo hril hana nei adu em awangin chin chu thil thalo tak tak alo ti tir thin kumruk kalta po khan chuan that turin alo tir hi alo ni chuan chu thata accident angalan tir turin ati bok director po kha ama roi tho alo ni chin chuan henga ti chan chu lena ril ru chu a hriat thiam wang ani ti chuan audio record te nei in pe ga du thu a soi bok liang chuan audio chu play director ne na chuan tina tura ati ti an hriat chuan mak an ti hle hananu po chuan chu tiang alo hriat chuan thinrim takin abeng lena chuan ngai damadil molmol hananu chuan adu lo em awangin han chu alo ho a lena te nen thata ka in thethiam ton turin ati hanan chuan a hruai ve ti a hmu chuan lena chu alo thinrim hle tinge iron hruai ve alo ti chuan zo na zo du cheka neya chu mi zo chuan ka kal le nga lang ti in a hril ti chuan lena chu director kha min trai rui tur le min khoi turin i hrilami ti in a zot mase hananu chuan lo chanin engma thil poya thleng chuang hleinem alo ti heng te hi chu ngai dam dila in hriat thiam mai tok alo ti chuan han chuan heng hi ho mai maya inga yami kumruk kalta a thil ti sual te kha i hrelo ani mo ati ve lena chuan kumruk kalta a engma ti sual ka nei lo thil thleng pal mai ani alo ti ve tlat mase chuan chin chu a in pek thu le a in puan to thu soi ve in a thlalak te chu a ron phor lena chuan dot vek ani ti ala pha in hananu ke bula chuan awa thing thile han hi ka no pan lai atangin ka hmangaya engtin nge ka ti na theyang ti in soi felatum na sa hle mase chuan audio chu play ti chuan audio atang chuan kumruk liam ta khan chin chu chuan thaturin atir ti an thret avek chu tianga an vaya an doron ta ka chuan lena chu mi a ang mai in a om ti chuan do kana chem te chu la in chuan chu vi atum han chu ron in do in a hnunga chuan a vitta ti chuan hospital a an kalpui pon lama chuan hananu le chuan te chu mang ang takin an lo om ti chuan doctor chu ron chuakin an din hmuna zia to ti a ron hril atu ka chuan le hananu te chuan an vatlo ma se alo la har chuak lo hananu chu a chaw hle a chan chu a hlo thon em wangin engma a ei lo ani chuan han chu alo en kol tur thu a hril hananu po chuan thathiam ve to in kumruk kalta khan han chu adam le theinan do ta soi ti te po a hrethiam to ti chuan ngai ngam takin a kalsan pona va chua chuan doctor a hmu doctor chuan itupa chu a thato e ti in a ron hril anu chu a bo hle mase doctor chuan hril fia in afma a DNA test a nei tir kha han le tang chu an DNA alo in mil ani chu thu a hriat chuan mak a ti hle a chan chu hananu chuan lena chu afma da yatangin alo ring hlel to ani DNA report chu thlak thleng ani ti te a hre chuak ti chuan assistant chu azot mase ani chuan lena chu manani to thu alo hril ti chuan han chu hril turin ati mase anu chuan han chu har chuak photchela chu mi hnuah keima nge in ka hrilang ati surgery awang chuan han chu a khu a sik na sa hle chuan zan khu in alo en kol jing lama chuan a kho sik te po azia omta mase ala har chuak thei chuang lo chuan a kal don chuan abana manin min kalsan su aron ti chuan ka kalsan to lowang che ati trap chungin han hena chuan ka ngai theilu tuk che asin khang hun chung zong khan ni khate ma ka hmangai na che hi aral ngai lo ti in a hril han po churon mengin alom hle kumruk liam ta a kalsan chan te azot chuan a hril vek han po chuan alo ngai suala wang chuan a in thiam lo hle han chuan ni khate ma a hmangai na chu a re lo mo ti in a zot le o ti in a lo chang ti chuan an pani chuan an in fop zuita liang chuan lo hmu in an in hmangai zia a hmu chuan atan hmun om lo ti hria in a in thiar fi hlim lelama hananu pon atupa alo tlo ve mek bok
atu panat na nei te chu hre thiamin toys again sak tang chu an zirtir tu hnunga lo biru in ahma a thinrim awang te chuan ngai damadil mase api chu a hmudu lawa atlan chia jing lama chuan han chu eitura lo pe han chuan chu abula cheng le tura somin engkonga ma ka tilui lawang che tang ingai to ani po in ka fa ang chi in ka en ko lang ati chuan kamang ang hleinem tang hian angai na sa to lutuk che alom alo ti ve tang chuan ama fa ni ti hrila du hle mase a thinri ma hlo awangin a thup le tang ron kalin apa chu aron kuwa ti chuan hlim takin liang nen anin fiam le hananu pon han chu in lama alo ngak reng assistant chu ron kalin han chu chuan te omna lama akal thu aron hril hananu chuan han chu thil engkim hril vek adu mase assistant chuan atlai to awangin jing lama kal turin ati in chirin ahma a thila lo ti to te chu poye ti hle tang po chuan han te ne na mut ho le adu thu a soi mase han chu aladam chi lo awangin a theilo ti an lo hril ti chuan muturin a room lama akal chu mi hnuah chuan han chuan chu a bandage chu thlak turin aron ko ti chuan an pahnih chuan anin hnai hle alungphu arang hle chuan tinge ilungphu awarang ve ati chuan han chuan i hre thiam mai lo ami alo ti ti chuan a fop zui ngal atu ka chuan hananu ron kalin tang chuan a hlau hle alo bedu hau lo chuan a fapa om dan chu mak ati hle han chuan anu chu hruain kan soi thadon nia ati an chuama chuan chu inrin nia deitan nei kha thengil lo turin a hril han chuan tang chu afa ani ti ala hrelo an chuana chuan zungbuna lei ti chuan ina chuan anu chuan tang chu atupa ani thu a soi mase DNA test a in mil lo ti han chuan a hril anu chuan test report chu an thlak thleng thu a hril le chu thu a hriat chuan a thin rim hle chuan po chuan han chu alo ngak reng mase alo lang ho lo voi tam tak a kol hnu pon ala theilo ti chuan zana an in lama awakal han nen in tokin ti nge iron kal lo ti in a zot han chuan office a buai thu a hril mase chuan tang wanga thin rim ani ti a hre thiam a fapa ani ti chu hril alo tum ve me ke alo ni mase han chu thin rim hle in DNA test nei lo se chu kum khua in do ta hril don ani ati tang chu tu fa nge tia a zo apiangin a buaina tur a om lo thu a hril zia han chuan engtin nge hetiang hian inun ron thei kumruk kalta a khan min kalsana ti chuan kan fapa nen in ron let le a chuan tang hi chan mai ka hlawolom ti in a lo chang mase han chuan no pang chu apa laka tanga la sang turin dikna in ayem ati a kumruk liam ta khan karil runa turi ngai tu alawa tuna po i ngai tu chuang lo ati zui han chuan heng te hi midang te ta na ti anga in ngaya mase nangma tan chawati ini ti in a hril chuan hei hi kan vaya thatna turani tuna chuan engkima thato a bultan thale ang ati chuan han chuan engma soilovina kalsan ina thlen chuan anu chuan i betheyem ti in alo zot thata ka i bethei lawani chuan tang kha chu sak mayang alo ti mase han chu a thin rim pha jok atu ka chuan chu han muturin office awakal mase alo mudu lo ni ti na hna ka kar khata liam meu chuan alo let don lawani hi ati veta ti chuan khuwa chho sana tum mase kumruk kalta a thipek chu a hmu zo lo in chung zonga en chuak vek tang chuan liang chu kolin anu chu atra thu a hril liang chu awakal ngal tang chuan thi chu a thukru a chan chu anu chu kalbo tura adu lo wangani ti chuan in fiam tura akal hnu chuan liang le chuan te chu anin bia chuan chu thi chu adang lambik thu le chana du lo thu alo hril tang chuan han lo kolin eng wangani tam tak an ma ni mutura alo kal ngai lo thu a zot mase eng ma soilo liang chuan ti nge tang hi i hril mai lo ati chuan alano panglutuk a upat huna ka hrilang ti in alo chang a topa chuan liang chuan thi chu ape han hne na kalin eng tiang takin nge chuan alo mangai ti te chu a hril kum enge mozat nuwa po a thipek te chu alo la kol that reng thu te chu a hril bok han chuan a hma a sial lo hle mai kumruk kalta khan kanat hlawin min kalsana kabula a om chuan kanat a hlawani ati ama a him theinan a kalsan thu te hrilin thudik a hril lo chan chu a huwa anga tang chu a chu sak mayang ti a hlo thu te chu liang chuan a hril ti chuan han chu thutluk na i siam anga yani ti in a chan chu atu ka chuan an kalbo don wang ani han chuan hun kal to ngai to in an pahnia an tlan bo lai te angai to an mangai na satje te a hre chuak tang po chuan han chu angai thu le an bula om ve se ati thu anu alo hril thona a an bungru an da don lai tak chuan han alo lang tang chu alom hle min kalsan lawang ti ka hria alom alo ti han chuan tuna chuan kapa ti in min ko toro ti in a hril tang chu a hlim hle
tuna chuan pa ka nei ta ti in a hma atang dei to in ka pa ini ti ka hria alom alo ti an vai chuan an hlim hlom hle le lama liang le Mary te po shooting na lama chuan an lo in ngai na hle han po chuan airport a chuan chu alo propose ve bawk ti chuan an pahnih